Dolomite Mountain Range tlang cheng chia le sang ve tok tak hi arun langa nula pahni Kelly le Sophie te chu run langin atuk le lama tlang lon tur chuan anloin buat sai me ka apang oi berlai tanga lon chua chu an tum don ani fit sing khat laya sang ni in olsam taka lon chua thei chu ani hau lawang le Kelly chuan aloket ot lai chu han la thla in abiel pa ne na tlang an lon dun lai te chu amit thla chun run langin chu loket chu abek chunga chuan ada zui ta ani heti la hian mipa pali pawrau ve tak tak mai hi run thleng ve in an thom chu anat hle a Kelly te thian dun pahnih po chu an thoma chuan an rong kal chuak ve bok an zinga pakhat Josan ti le Sophie mit chu ain tong dun chat mai engemaw chen hnuwa chuan Josa chu an thlen na kabina chuan rong kalin Sophie chu arun fiam pa vela zan lama party an nei tur thu le chuta chuan lo tel ve tur chuan an thian dun chuan a som zui ngal bok Kelly chuan chung ho zinga chu achak chi lo nge ni do ni alu chu lo thinga hemi wang hian Sophie po chuan o chu alo po ngam bik mai lova heng tlangwal pali te hi Josh Taylor Ray le Jack ten ni ya Jack a chuan khotwal mi te chuan tlanga chuan vur tlak to wangin tlang lon tur an om to lo thu le an ni thian ho chi chu tlang lon tur an ni thu chu alo hrila an thian pa Josh chu bial nu nei ring chunga Sophie i alo chhai le chu tha an ti lo thu an lo hrila ma se Josh hi mi thil soi ngai poimo lo mi le tharum po mangdu mai thina ni ya hetia a thian ten an zil na po hi thinrim ti ti in tharum chu tho chu tum oi oi maya Sophie hian Josaka alo du ve do wangin zan lama an party na lama chuan tel ve nge adu sia Kelly chu min nge tumin alo som ve ngat bok hetianga asom tak ngata chuan Kelly po chuan lo rem ti puin zan alo ni ta ka chuan polama chuan mei chemin party na chu an nei chhotrana Sophie chu atong duk hle a Kelly thung chu atong tam lovin an in tur chu ngoi reng chuan a in le zeu thina Sophie chuan Josa sanabun danglam tak chu lo zot fe in Josa chuan locator bikon ani thu le khoi muna po omse asana baton chu a metani chuan tranpui tu tur an rong kalvat tur thu chu a hrila Sophie vek chuan atuk lama Mount Antelo lon chua an tum thu chu mi pa ho chu lo hrilin Taylor chuan an ni poin lon chua an tum thu chu alo hril ve bok Sophie vek chuan apang oi bertanga lon an tum thu a han soi ta ka chuan mi pa ho chuan makan lo ti deuh ni turani an ngoi deuh dak meya Kelly chuan muta hun ani ti hre in arun ding chuaka Josa chuan kal chu lo rem ti mai lovin ambana chuan alo chel saka chu thil chu Kelly chuan adu lo chiang khop mai akut chu pai thlak sakin akal zui ngal hetia akal hnu hian Josa chuan atu kwa lo war se Sophie te thian dun lona nge chuan lon ve turani ti chuan a thian te chu a han hrila Sophie chuan fiam thu ti tak deuh hian an lon na tang chuan an lon ve ngam arin lo thu alo hril ve thung Kelly chuan video camera hi lo la chuakin abiel pa leuka ne na hlim taka tlang an lon dun lai te chu alo en let me ka flashback toite hi run langin Kelly le Sophie te chu rock climbing gym a chuan an kal du na heta hian leuka nen chuan an loin tong dun hi alo ni an hun kal to chuan alung chu ti lengin amit tui te chu arun nama ponlama chuan Sophie te ho chu an la ti tui hle a Sophie chu zun ram thiar tu chuan an thian te zinga tang chuan akal sona Josa chuan Sophie chu zui mai chuan tuma a thian te pathum chuan abiel nu kha hrereng tu le Sophie chu zui lo tur chuan an lo ti ma se Josa chuan mei chapa khat chau ta na rin atum lo thuwa lo changin Sophie kalyam na lama chuan akal zui ve ngal a zun ram thiar zo lo let lam le Josa rong kal lam chu
an in tok ta chat mai le Joseph chuan Sophie chu han kiss mai chu a han tuma ma se Sophie chuan alo du I kho lo mai ti lui na chuan Sophie chu aman beta Sophie mang ang le lau thong chu ring tak chuan a au zui ta Joseph thian pathum ta chuan rang tak chun hre in an rong kal zui ve ngal bok Sophie chuan Joseph maya chuan alo ham sak ve bok Joseph thian te chu ron thlengin an thian pa chu an ron pot thawa Sophie lau thong lak lo chu ram hnoi thim lama chuan atlan che zui le ngal Joseph thian te chuan Sophie chu han au zuin ti na tan tum lo thu chu an han hrila Sophie chu ko sang tak na hmuna hian avatlan chuak lol mai Joseph te po chu ron thleng phein Joseph chuan Sophie chu ko sang tak atang chuan anam thla zui ta keli po chu Sophie au thom kha hre in aron tho chuak ve ngal an campfire ave en chuan tuma an to lo ti chu ava ngal bok a thian nu Sophie chu din mun hloma ding ani ti chu a hre thiam ngal Sophie chu a hliam na hle maya re chuan 911 chu call ngal mai an tuma ma se Joseph chuan alo kham ngal thuai an thil ti chu an man chu ani vai chuan an din mun tu chu a that vak arin lo thu chu alo hrila an him theina chun chu Sophie thani thu chu a soi ta mau mai ama chuan lunglian tok tak chu la in Sophie chu adeng hlum zui ta ani ama chau chu poi khoi tu nia lan chu du lovin a thin te chu lung chuan deng ve turati in an ken kul tir vela azurui tlang lon tla ang thei turang ber chuan han song bolin a aya thlanga chuan an the thla a an thoma tang khan an na chu keli chuan lo hre in a video camera chuan thil thleng chu alo la a thil mu chu arap ema wangin tum hau lovin a au chuak pal tatlat mai Joseph ta thian ho chuan ron mu ngalin camera a kengani ti chu an ron pu thei bok an din mun chu a khir to lak lo boka keli chu dama chu an tum hau lo an pali chuan man ngai tum chuan an zui ngal a thei ang chuan keli po chu tlan che in alo bi ruwa etianga an hlo la hian an kabin lama khan kal zui ngalin atlang lo na man ruwa a mu thei ang chu man mo tak chuan an la khom ngalin Mount Antelo lama chuan a kal zui ngal Joseph ta thian ho hi tlang lon thiam takan ni lo ti hre in ulsam taka a big bosan thei mai chu a in ring ani alon san ma chuan Taylor chuan ron nang chin do ti in aron zui ngal hetia anin bei poina lama hian a equipment then khat te chu ala thlau zui hetianga engamo chen anin chei boi nu hian keli chuan Taylor chu atlo thla thei hlaup mai Taylor chu nataka in so in akeru chu atli apha boka Joseph thin rim lutuk chu apu ke lo chawa keli bula chuan an ron la zon mu tho tur thu chu han khilin an kabin lama chuan an thian pa chu an zon le ta damdo in lama kalpui ta mai lo chuan painkiller tam tak chu an bar hong maya Taylor chuan ni khat chunga an lo le lawani chuan tran puina ko mai tur chuan alo ngen ve bok Joseph chuan keli camera an chu sak thei lawani vai chuan an chan chuan mai an chan atluk don lawani ti hre in chu sak ngei chu atum ru hle a Joseph ta thian thum chuan keli chu man ngei tumin an zui ta ani keli chuan a man ruwa te chu han phorin a man ro then khat te chu Tayloran a bei boina lama khan atlani ti te chu a hre chuaka a man ruwa te chu a thatok to lovin tlang lon chu a hau tak don ani ti chu a chiang reng maya ma se chuti maya beidong thei ani lo ti in hre in ma chu ala zui ngal chu tlang bul thuta chuan keli chuan a phone kha alo thlau dei mai boka Joseph chuan phone chu la in a thian te pani chu tlang lon tura lawin siam pe tur chuan atia a kut kor a thei hil thu le a le lok ka ngai thu chu a hril tel bok hetia Joseph a thang bo hlan hian rele jeka ti chu loin kom dunin jeka chuan an thil tia khan a in thiam lo thu alo hrila
engemaw chen an nga hnu paw alo let tak mai lawa chuan je ka chu kabin lampang pan chuan a let ve le a kabin awa thleng trep tia hian Josa chu man mo zet hian kabin chu tang hian arun chuak ve bok Sophie chuan tlang chu lon chho zelin abial pa liuka an afui lai te chu amit thla chu na run langa tlang lon chu chess khel nen an do thu le taksa chak na ni rongot lavin ngai tu na film man tam a ngai thu a hrit lai te chu arun tharnon on maya heti la hian man rone thazok mi pahau chu an ron lon chak hle a keli po chu chol lo chuan lon chun zom zelin ma chu a son ve zela rum khat chu rul hi alon na chuan alo omtlat mai a cheni vai chuan rul chuan a chuk dona di ti hria in chelo chuan engemaw chen a omnu chuan rul chu akal bo thei ta rama keli po chu a chaw ve ta dewani nge tui in tur chuan a han chol zoka ma se van doi thlak deuh main a tui botol chu a thlau pal ta hlau mai a tui botol thlau chu lo hmu in ngai tak hian an lo deu so vela trong kam ngai tak chuan han trong khum ma se keli chuan a hredu lo der tlat thung chung lampang chu a thei ang chuan a pan chho zela a pang oi lai tak a thlen chho to wangin lon chu a har hle maya heti la hian a lon theina tur hrui lo sa hi mu in ma se chu hrui chu a ban phak lo chia thir zai mang hian chu hrui chu han pot na in liuka an a fui na te chu amit thla chuan arun lang thar le bok aril ru chu tipau kho zelin keli po chuan ma chu a son ve zela heti la hian Josa te chuan kung ol sam jok zong zelin keli chu an kalsan thui to khop mai keli chuan tlang cheng chelampang chu bel zelin heti tlang cheng chi a chung chuan mi pahau khan an ron man thei don lo ti chu a hre chianga hemi wang hian tlang cheng chelama chuan ala chun zom zela engemaw chen alon le hnu chuan pon in hlui lowin kai na hi a thleng chho ve lol mai chuta chuan engemaw chen chu an ha dam le in heti la hian Josa le thren te poin a chung lampang mun sang dawa chuan mun an lo por fel der to bok Josa chuan hrui hi thla in camera chu a pe ni chuan engtin ma an ti lo tur thu a zuk hril ma se keli po mi ani bik lova camera chu lingbet du lovin thuziak ngai tak hi a thon chho ve thung he thil hian Josa chu a ma zung ai po in ati thin rim zual sau mai do thlan tur dang nei to chung hek lo le pon in cheto tak chu han siam tha in chumi zan chu pon ina chuan ha tamri chu aril ru ka a video hlui atanga alan danin keli le abial pa liuka te hi a ma poin e tlanga hian an lo lon dun towa liuka chuan in nei zung pun mang chuan keli chu a han propose a kera na chu nget tok lovin chu tlanga tang chuan liuka chu atla hlum zui ta ani Josa hian beka hian lunglian tak tron khomin keli pon ina chuan a zuk thla a tlema pon ina tang chuan atla chuk lo chawa pon lampang chu a vo ema wangin keli po chu man mo tak chuan pon I chung lama chuan alu le ngal hemi zan tho hian je ka chu hrui chuan ron in khai thla in keli chu ron man chu tuma keli nian chuan na sataka in bei boin a chemte khan alo beilet ve bok je ka chuan keli chu engtin tinemo a hrui ken chuan a tron bet ve thei hlo mai chu vele Josa te pani chuan an pot chho zui ngal je ka chemte a chu keli chuan an lak sak thei hlo mai chu vele an khaina hrui chu je chatin pon in chunga khan a zuk la hlo mai ma se pon in pot chu ain khaina tang chun tla in leilama chuan atla dei maya chumi zan chu khowot noya chuan a angai don ta ani keli nen anin chei boina lama khan je ka chuan liamte naw engamoni chu anei ve to puka anma ni tranpui tu tur phone to mai tur chuan Josa chu lo tia re po chuan alo pompui ve bok Josa po chu phone mang tur ni tak chuan thatak chuan akal son ve mai bok hemizan an mut to nu hian je ka chuan re bula chuan
an thian pa Josa chuan tran puina a phone rin lo thu han hril ma sa te te in kabin lama avale le po khan a mela lo thon na a hmu thu te an thian pa Taylor Khan tran pui tu tur a kawang ti lavin ati hlum ta nia a hriat thu te chu a hril boka rele jeka chuan an thian pa sana a locator bi kon chu vati nun chu an tum du na ma se alo har kiu mai Josa chuan a thian te pati chu han vo du nin mu ngal tur chuan ati zui bok hetia an muthil le nu hian jeka chu junram thir turin aron tho chuka chu vele Josa chuan a hnung lampang tangin jeka chu kham ko sang takatang chuan aron nam thlata thut mai an hnuai lampanga mek keli chuan jeka ron tla chu chiang takin alo hmuwa rayron har chuan Josa bula chuan jeka chu khoya nge ti chuan alo zot ngal var Josa chuan an thian pa Taylora angai tua deuh thu le jeka chu a kirtir tak thu alo hril ve mai bok re chuan Josa bula chuan keli chu zuk thlem le adu thu han hrilin Josa po chuan alo rem ti puya re chu zuk in khai thla in keli chu ei tur te chu zuk pe a ti na ta tum lo thu le an chunga thil thleng chu poya ti pui thu te chu a zuk hrila a camera chu pe tu le Josa bula chuan khama tanga anam thla tia do ta soi thei tho thu te chu a han hrila keli chuan engti kong zong poin Josa chuan an pahnih chuan ti hlum atum le tho tho tur thu te chu alo hrila jeka po kha khama tanga anam thlak thu te chu alo hril bok atira chuan reya chuan a oi bik chi lova ma se engmo chen nuwa chuan keli thil soi chu oi chho tanin an plan ang chuan an kal dun don ta ani reya chuan camera chu a keng chho nge maya ma se a memory card alo om tlat lo heti lai hian reya chuan a thian pa jeka phone chu a han dai la Josa pocketa chuan aron in ring chuk ta tlat mai thil zia chu a chiang ta Josa chuan a that nge ani ti chu a hre ve ta heta hian an pahnih chuan na sataka insulin ma se Josa chu ne tu zo ani tlat mai reya taksa chuan thil al thei chu han lein reya chu a hal kanga kham ko tang chuan anam liam zui le bok thil thleng chu keli po chuan lo hre ve le ngalin adin mut chu a thalo tak zetani api aloka chuan chimte lo hi va hmu in lak tum chuan a ban phei zui le ngal heta hian rul pakhat hi lo le in tun trum chu ngai tu na dang lam tak anei pha ta tlat mai Josa po chu keli ti hlum tumin ama ngai chu aron in khai thlave ta memory card chu khoya nge da ti chuan a han zo ta keli chuan a bek chunga da thu chu alo hril Josa chuan bek chunga zuk dak chu rul kha na lo chuk rul kha keli chuan bek chunga lo da chu ni in nasa tak chuan anin sual du na keli chuan ain khai na hrui chu han zai cha sakin Josa chu kham kawa chuan ain ham tang thei rama adin mun tha zo ka keli chu ading ta a bel pa ina pek a thi loket chu han chu sakin a locator bi kon chu an tinung boka keli chuan Josa chu han tlo zavin kham ko sang takatang chuan atla hlum zui ta ani a bel pa ina pek in ne zung bun tele evidence poimo tak mai memory card te chu a hum thate te a chung lampanga chuan non chho zelin atu khuwa alo var meu chuan antelo tlang po chu lon chuakin tran pui tu tur helicopter po chu aron thleng ve chi bo diklo taka thil ti tu te chu atopa chuan ne in an ta ani